Hostel sang phua bel le ati ngai nom tura sei lo om bel po katum lo ti pa ngai ang maya kanin biak dan ang angin karon ziak chong mayang ama le mun mingero chuka thup ani tin lo hredon nia chuan ami zo tong thiam dan hi nau te tong fia lo ang deuh hlek ania wangin wat kim lova type zong zong ka siam thale vek bokani ani khatna ka story zi epic leather pants ti nga enom ati thule zia zom le turamin du thu aron soya hun kana iwak lo thule story zia chuan group ka ven bu mal man thin lo thu te soin kanin biak na chu kan tran phota ani ni na ti pa ngai kan tran le phota le mamin del deuh tak nu chuan an pa ngai zia te in rington taka anom thu te ron ho chak zia te asoya arul tokin kalo chang ve zela aruk tak chuan a chelo ro box sia a sei tum lo ki in ka be man lo chu kalom ru hle ani thumna bial pa fel taka nei thu le a chuan zia te asoi le a kei chuan khatai om na rei to em katia a kasa chuan ai september tang chau khana nia tuna kan hostela phei chuan alrei vak lo hotel hluania a hran na sata wangin an ro san to ani atia ilawem katia akasa chuan atira chuan ka thelo chau mole tuna chuan aziom to lautho maila kain ti huai lui ve tlata a hran na sata wanga an ro san atanga kum khat vel nu vela om le kan nia ara pom ve trep atia kei chuan an thom vel in hre thina mi katilea akasa chuan an muboka keima tak chuan kala mu ve lawa se mi khoyan chinga keipo voi thum vel min khoi to e khai awamak om ve pa ngai takin asoi thei chumak ka ti kher mai hriat chian ka chak zual sau ti hian ka zot le ngal zata engtin nge om a khoi che chuan minron kheu zeu zewa zana voi khat lek mo akasa chuan ka soi du to lo nak tu ka du le chhun kho en line ka hrilang che atia abak chu thil ho te kan soya an hostel chanchina wang chuan ka khongai reuh tak tak ani in son chuak mai turin karon nge a karin lo topin huai sen taka om tlanga du thu a soi mau mai an thian te ho pha hial te po an om tho thu chu min hrila in lama chung ten an tong trai puina awang liawin huai sen na anei thu te a soi boka anilina ka hre chakin ka phur to kher mai ram huai thla sang lam hi ka thil tui pui em mai pakhat ani ve a chiar po ka chiar na sa a hlo om lai vel ero ka tui pui che alawa ka tui pui lai tak zok chu azir mi ten an zir chian na lam hi ani zok mo a engemaw awanga an la cham ban ve thin dan te hi ka chiar na sa thin mizo ten mi thi to nu reng chu thla sang kan tingot zel te hi adik tok lowa ka ti ve thina lo nga em tura kan nga ya tha ti mai loin a dot le sang kan tel kher te hian lau nga em turin kan in zir tir ni tlatin ka hre thin ram huai ro chuan hlo oma keini aya chakle thil ti thei an ni a chau mai chi po an ni lo tir ko polan kan buan te hi ti sa le thi sen an ni si lo ati kha heng ram huai ho soina ni om tak po hi ani mi hring na a hlo ngot hi a fin thak lo ram huai chau sual fe an soi po ka hranual to mai zingkara ka morning na kha chundar khat vela po min la ron reply lawa ka zoi vek ka hria chak to te reng nen hre chak to viau maila ka message po a reply si lawa wabiak le ngot kha ka hre ve deuh bok si min be pei to lawemo a buai po an ni theya ti in kain khap rama dar ni vela chuan kain sum thei tangang lo van online har to em chhun en line I online man lawang ti ka hlau kavatia in thlasung to kin kavati deka min la reply ta chuang lo zandar som pakhat vela chuan a message saron thleng ve ta rama akasa chuan kalut ve che aron tia voini buai deomi ting ka changa
buai ve tho assignment kan neya ani takchu soi toila katinga la akasa chuan naktuk chuna soijok mayang miang aron tile a kei chuan ole zana chuan isoi ngam bok si lo tiro katia akasa chuan nia zana chuan a hlo om tlat ati vele maya ka hre to e katile a ila hre mang hei bak chu thil poimo ka soi kan nei to lawa group a story chiar tur zongin ka keu kwal duna tuiwak lo chungin kamudaya ani nga na dar som pani vela po alaron online le ta chuang lo a betu hnung jok po ni la a be masatu wa ka tang lo theilo chung lama tangin min nor tu a om tlat hek thianu chu nei online le man don na nge ka vati le shama a re le vung mai ma se dar kar ni nu vela chuan kan te sa karon online ve thei che aron ti ta a ole hi man to ti na mi chuan thil te chu eng danga min reply to lowin a in tiam ang ngei chuan ti hian a soi tran ta nga la akasa chuan kan om tira tang khan zana thom chi hrang thil in hnuk re bop te mun phiat ri hruap ang tele room chunga pen thom ti vel kan hrenga la ma se tu man thla sang ani ti kan hrelem lowa ma se mo tiang thom hria khan lo tam lutuka chuan kan soi khom mai thina a sang anianga te kan ti vel mai maya alo reile do hnu chuan zan mu thil lai in khoi har alar hle a monga le ke a khoi tlang pui thina tianga a khoi ten an soi dan chuan tho phan po om mi lowin ka har ngal kok zel an tia ka roommate po ka zung puya alo pot tu faka heti lai vel hian ke chu thom che kala hre thin zan tin dar som pani atangin ain tran tlang pui chuan ke ni hi third floor a kan oma achunga fourth chumi chung le chu in chung zol ani to maya zan khat chu mei chelungai taka tap wak kan hria dar ni vel ani to in ka hria kan hostel pia che hian hostel dang om ve thawa chutami chu ani kan ringa a tapua ro puile ngala lo ena po kan en lo thlasang a om tak nge tak lo kan la hrelawa ti chuan mo chumi tap thom kan hria tuk le zana chuan mo ati lai chuan ka thina phuder derin ka hria lo wanga ni che lo chuan ka hria mihring thla hi chu hlo ka tum lo ve hrim kala hmulawa a thom po kala hrelawa tong ve ta ila ka hlawang nge phei chu ka hrelo lo chu ka tum ve na sa kan tet lai atang toin hetiang lam hi hlau lo turin in chung khura min zir tir na sa a tuna kan in ngei po hi an soi sang na sa thin khopa a war deuh phei chuan pastor chung ko point an lu angam to lawa an chua san top an ti kha ni ve a ma se kan lu atran ni atangin tun thlengin chu tiang reng chu arimara po kan la hrelawani akasa chuan a soi zom le a dar thum vela kan security guard hawin in chung zola mei che pakhatan hmuwa ma se a bole ngal de ani ome keini ho chu mei che hlang kan ya wangin kan ziang mi ani an ringa kan warden pahnih te nen an ron chawa fourth floor ami ho chuan kai thawa tunge in chung zola chho tin an zota tu ma chhoan lo om si lawa kan building hi building pahnih in zom angania block nia anin thena kan block zone a meichhia chu an hmuwa wangin kan block ami fourth floor ami ho chu an kai tho vek ani chuan khatia kan kat ten meichian hmu thu an soya wang khan kan warden phei chuan anin puang du lowe muti in fourth floor ho chu a hau nge a ma se in chung chhona an ena alo in kal thlap sia in chunga hian chhoan phal lawa wangin englai point an kal reng thin renga chu tiang te nuai ani awang chuan fourth floor ho chu an chi ai tran ta a an room a po om ngam lovin corridor an om khom tarengota an vai chuan mei che tap ri an hriat thu te chu anin hril non sekin ka ring chuan block in zom na lai taka hian water cooler a oma te dai chuan enga ta nge water cooler om na te a soi tak dai ka lo ti man mo a angai nom ka ti kher mai a type chunga rei thei ro pui si a kalau ngak hlel to lutuk hian ka whatsapp ka closing ka open chen zel to maya a sei zom le a
ga thau second floor an chuk man chi ti in cooler bular tang chuan mei che o nge mi pa o ti po hriat lo thin rim em a tre vak ang hi aron ri chuak rong rong maya an soidan chuan a ring na rap thlak lutuk an tia ori chu aron khok phei rum rum boka an hlau chu in hnuai lam an ron tlan thlaloma a then phei chu alumin an ron luma corridor atanga an tlan chiat lai te chuan ori chuan a ron zui zel ani awma sin chu o chuan in hnuai lama zui talo chuan in chung lama a chho san ta zoka an kalna ta la le chen ri rok rok po a hnung lama tlan te chuan an hre nge an hlau tre ri chu kai ni point kan hre pha veka room po kan hongam mai lawa kan rin dan chuan misual an ron kalta emo kan ti zoka an hnuwa kan hon chuan kan warden room a an lo om khom vek to a then an lo trap pura thilom zia kan hriat chian ve chuan tu ma mungam kan om to lawani atuk kan class kalpo kan phur to lo hlom lutuka chumini chuan engma po kan zir lo kan trainer le vp te po kan hril veka ti ngai na wa kan hrebik lawa tong trai top turin min tia kan du chuan father emo pastor emo kan ko thei tur thu min hrila chumi tlaya chuan oron chuana khan ne na puan an rota mani tongin kan pathian theu awa tong trai tur an tia a type lai chuan kalo ngak le le kher mai mei therwal ve mai ni si chutia ne na puan khum an tum hrim hrim chuan huai sen ka ti kher mai ram huai nge ani a thla sang pa ngai nge ani po hrelawin ne na an puan khum don chu ani a ka ril ro lo buai ve kher maya annex chu do thei takin kalo ngak ngat ngata midang min ron message na po ka chiar san phal to lo a ming hnuai zone typing in ti te po chu a mu nom vek hian ka hre to mai akasa chuan a type zo le ta a chuan chutia kan tong trai lai tak chuan aruna chalami chu a buai ta nga la a tre ruai ruaya a ban te a vai vak vaka a chil te tla bu a chuan an buai pui nga la mizo pakhat po buai ve thawa anero chu an tong trai sak nuwa aron pa ngai le ta hlawa aruna chal nu chu khuma tang te na kang chawa bible an han nem chuan an nem bet ve le mai thin mak ve tak chu ani atia kei chuan ram huain an lu chil ti na ni mo kalo tia hei hi chu min chang talo ka zot non le ang ka tia zo na hun rem chang kala nei ri lawani akasa chuan ti chuan pastor kan kawa tong trai na te min ron man sakin min thlamuan boka ma se kan thom hriat are pha chuang lo zantin in khom na nei turin min tia kan nei ngal boka kei chu tong trai mai mi chin rungat te kha ka hlawa zana po kamu hil ngam lo pastor an rong kala tanga ni level nuwa naga missionary ti dam rong bol na nei lai hi arong kal ve thunga kei chuan i type ning tem kalo tia akasa chuan soi mai ka nei ala ning lo to paniang ala soi tui don chau a ang terian hriat zan khan kan kuk te pon mei che sam sei deuh zan lai vela an omna bula adin reng thu te an soya atuk le vela an bang hal vek chuan missionary kha aron thlen vela engma pon hril main thlasang omna vela khan aron tong trai ngal chat mole a tong trai zo chuan thlasang pahnih an ni thu asoya pakhat jok chu mi pa ni in mei chelom takani baka mia khoi theya pakhat le jok chu mei chianin ani ve thung hi chu mu theya ain lar thei thu asoya atia aron let le tur thu le tong trai reng turin min hril boka atia hei hi missionary hian a om pui man lawanga a kalsan le ngal ni ngei turani kalo zot chiang talawa kanin biak na ka chiar non le hian ka hre thiam ta chi alo nge nia ram huai thlasang te chu an kalson ria an ron le don zo ka hre thiam chi alo ani akasa chuan soi zom le in then kha chuan riak khop thina tun thlengin an la riak khom eini chu kan room kan chhuah san ve du lawa zana a khoi thina wang le banga a bet phei zui lai mu awanga at pha trep po an oma a thenin hostel an chhuah san pha boka atia sei zom le in chuan keiman ka ton ve ho o kei chuan ole yuvan huai reng
tam tak chu ni se azana zanin anin son chuak ngal room romang mole kalautia akasa chuan zana kan room vela ke pen thom te kan room bang ron in chum rebur bur thin te kongkaron kik te in chunga thil in hnuk ri hruap ang te hi chu ngaya ka nei deuh to a ka hlau lutuk to ngai lo dar ni le minute som pasaria hian nge in enge mo hian min ron kai tho thina enge chan hriat lowin ka har hlol zel amak thei lutuk zan tin deuh tho chuti chuan min ron kai tho thina a chang chuan kamu hil lowin kameng tlang top zel atia mani poin kanin bual ngam ngai lawa voi khat ka thian nu nen kanin bual line a hnung ka no saka chuti lai tak chuan kan bula che hian meichhia za em in a ron nui hoka tu ma midang ruma nom lo ti kan chiang ro pui sia kan hlau ru rap mule chuan zan khat po ka mumanga a pu thi to ka hmuwa ka har hlol maya a sai sir zong mu ka nia kamonga hian kutzung pui zu chho ang hian aron om chho zaya rang takin ka hoilet ngala ka thian nui miron khoi hanti donila kanin mutlat ro pui sia pa ka amutui boxi ka zang thal ngala ka bana hian miron kheule zewa ka hlau to a miron kheuna lam hoi chuan ka muddan ka siam rem ta ngala chu mi hnu chuan ka thian nu ka pi amu chu min hnung chon zongin ain leta ka en reng lai chuan thom kan hria ta tang khan zana light kan off ngai to lo hrim voi le khata amonga hup thuta kalam min ron en pa chuan min khoyami aron tia kei chuan ai kalau tia tuna han kamonga ron khoyan om chiang mai kamutui lai po ka har ngal vek aron tia kei chuan imulai kha ka en reng che alom engma ka mulo thlasang aniang kalau tia ti chuan kanin kara chuan bible ka da taringota engma chumi zan chuan thlenga om to lawa ma se kei chu ka meng tlanga a chan chu ka mai mi thin ve le hian ka mai bula min en reng tu om tlatin ka hriat wangani kan room than om nu po a mai alo hup saka a soile ringot point ala trap pur thei ka mai hi hup tu om ang mai hian aron oma ka men chuan kut pakhat hian min lo hup run maya aw chuana chang po ka hrelovin ka ham hai veka che chun na chang po hrelovin min hup ang chuan ka do topa minute ni nu vela abole ringot tina soya chumi roommate vele thung chu zana kutvot thlur mai hian aron ku a roommate emoti in ikuta vavot ve ti point a thian nu lama awa in le nak chuan a thian nu nen chuan in hlat deuin in khoi phak ngai na om lo khowa hla an lo mureng sia a hlawa sin o atam lutuk thil thleng chu ka soi vek seng lo atia tlaidar nga lo ritrep to a kanin biak chung chu reilo te emokati chungin huna lo kal duai to maya aizola phei chuan khuwa thim tran der to a hei ba khi chu a sei zom du to ri lawa mani dewa po kan room pi chia thil enge mo chu a thleng le a ma se ka ngai ven du to lo riat tam le kan hlau tam tinga ni maya ngai ven lawa sei lo hi a chi ber zok atia abak chu ka zot zom du ta lawa a to pa a thu soi atira chuan mo ka hlau lu tu hi ka trap top zela anu ten min ron phone pon ka hrila tuna chuan ka zia to lutuk min tong trai puinar ani mai atia ring tu nu le pa nei hlut zia hi chu o ring lo nu le pa nei se chuan arang in an hruai ho da yang ka ring ama po tum ru na hi ro pui ka tia sum tam tak sengin phaya lo om ve to lak lo boxia hlau chung poin azirna top sana tum mi lo mai hi a huai sen ka ti in azirna angai poimo in ative mai lo hi ka ti thot ani than hi thum vel a omalanga ya thatakin zir zo sela zorama dam takin arin pathian chon ron hruai hong ro se ti in du sakna ka hlan ani adik le dik lo emo a that lowa mo ka phur lowa asoi ang bak hriat bel ka tum lo bok